ole next gen ho ecoven kanan chei saka anni ho hi film shooting lam te chi hrang hrang in nei khatiang ang chi video te fakna tur ang te chi hrang hrang ko thei hayar thei an nia an motor po hi an mani ming le a thima chei an du a hei voini hen ron da lu ta sang control te kan ti veka chuanin hei kan chei tur ani dona wangin a bikin kan suwa sam deuh hlek boka ti chuan ecoven dang po nakina kan ron tilang le thonga company ecoven ang te kan chei te khatiang chi advertisement tura ta na an du ang chi te kan ron tilang le don ani chuan hei a hma hian next gen ti an ma ni design thlap mai miron thon sa vek kanan chuan kai tir mak mai boka a hma hian khi stripe te pon oma a bang lama hian kanan khoi mek boka hnung lam khi adum ram le mania khi hi adum ang khian an lang ma se han en khian ram hei tlang tele khatiang ang chi kara khi camera in tung ron lang ang chi khan an design sa veka heng ho hi kan khoya kan chei rei khop me hei chu nileng deuh thoin design hi kan siam ani ti hian kan khoya sarang film anga khan kan print veka chuan khi camera khi tikhin a ding anga chung khi la zoom tur ani boka an ecoven te hi alang fel final reuh riau maya kan tilang lo phal lo tlat ani ma se private ho tang kha chuanin hei chu han copy chiam chi chu ani ho lawanga an ni ho chu an ma ni next gen khami an pol mo khatiang chi ho ta ni wang khan chuan anuai a khian an ti thei hrang hrang khi documentaries te event khatiang chi engemaw huai hawt chiang an te khan ko thei vek an ni an ma ni hi chuan a hnung lam te pawh kan ti dawn awan khi chung lam atang kan bel var sak veka avar khian heng ho hi aron highlight vek dawn ani aron tilang fia chiang dawn a sun control bel to lawin avar kan hmang thung vek ani a phui kan bel phui vek dawn awangin tikhian hnung lama khi chunga adar thalanga an mani hming tho oma an Instagram YouTube te an tikhian a bang lama lut phei le ila khi tikhian a gray a kala chumi zo chuan a fade riai ang khan chawpawlh nei ang khian a kal ta ani chuan hei kan lo zo ta tikhian ani tam mai a kan ron la kual le deuh hlek bawk anga hei hi lan dan tur chu ni ta hnung lam te pawh khi hnuai lamah khian thing tlanga thing ding maw khatiang chi ramhnuai thing ang khanin ngan hual tir veka hei a lan dan chu pawriai thingkara chhum paw ang chi te kha awm chhowa chung lamah khian an mah ni next gen production tih chuang kal boka an duh dan ngeiin hmalamah hian hemi stripe hi dah luh le ani a chuan hemi bangah tak hi chuan an mah ni hming a awm le a chuan a hnuai inziak tereuh te te ho khi an mah ni na next gen hoina an tih theih hrang hrang ani ta a music video ten siam thei a film te khatiang hrang hrang atan khan kauh theih hayar theih vek an ni a a bak zawng darthlalang ai chuan sun control kan bel sak vek bawka hei hi a lan dan chu ni ta a mawi reuh khawp mai hei pawh hi chuan hei a hmalam lan dan ani ta a
tuna chuan kan an chei zo tan ni pawh chuak ve leh dawn ta ni kan lawm thin hle mai an ni pawh nei zawn na lamah lo tluang se tih hi kan du ni chuan hetah hian innova hi rental motor ani a silver ani a a var vek a rep an du a rawng kan duh si lo a hral leh dawn hunah an tia hral leh dawn hunah khan hemi var kan repna hi hlih vek hian khimi silver khi a rawn lang a thar takin a lo la awm dawn a chu chun duh zawk awangin innova hi a varin kan an khawih sak a chuan khi hmuh ang khian a kaw heu huau mai a kan thlawn darh vek a thlawn theih a thlawn tur ang chi zawng zawng khi kan bilh luh vek dawn awangin an rep malh mal a hei hi company motor tur hei pawh hi uai vek so khami company thil hruk faina motor lampang product ti ho khan ni ta a chutiang chuan chei tur ani hei pawh hi kan rawn la ti lang anga nakinah chuan innova hi hei an zo chho zel a tihian a kawngkhar ve ve chu kan an zo ta a hma lampang te kan an khawih thla leh zel anga kan uluk mai sia hei phei hi chu a ni thum vel kan khawih ni sei em em mai bawk sia hautak khawp mai hetian a hma rawng awm leh kan rep tawhna hnu te kha kan hriat thiam theih nan kan rawn la kual deuh hlek a tlem a rei deuh hlekin tuna chuan hei hma han sawn thla zela hnung lampang han khawih a hma lampang pawh khi fender te pawh an zo chho a var ta ruak tawh a chuan kan lo zo fel ti tih ta a ti hian a var hlang vek a lo ni ta a an driver pawn a rawn vil uluk khawp mai chung lama khi an rep leh malh mal a chung lam pawh thui tha e bumper hi hei a hran pa in khawih bawk a hautak ani bumper khawih hi chu hi kawi kual a tam lutuk a chu wangin hautak thin ani hei kan an zo ta a ti hian tunah chuan var ta sar mai ni ti hian fit khawm thiamin an fit khawm leh vek a tianga thlawn tu tur te hi mithiam a hran pain kan ruai ngat zel ani tawh in a ni pawh kan zawh taw wangin a inkhalh chhuak ve leh dawn ta a chuan hei hi hemi car hi rang nasa khawp mai hei hi rang hliah turin a du a bang te leh a hnung lampang hrim hrim hi a rang nasa a chei ro ro chuanin graphic nalh deuhin ti law law anga tia nei tupa hian chu chu kan an ruam hman vel a hei ti hian khuh phei hlup mai ni hemi graphic hian nula lem lai deuh ah khianin kan an dah a chhelo zet mai chu chu tunah hian transparent kan tih ang chi khami a fim ang khan kan khawih sak vek a hei hi kan a hman theih theih na chuan hman kher kan duhna chan pawh a rang tur zawng zawng hemi sarang hian a lo dang dawn a motor rang leh tur ang chi chu wangin a tha dobol tihna ni chu motor a nalh bawk a motor rang leh tur kha lo la dang thei bawk a hei ti hian tunah chuan a lan dan tur ang chuan a rawn lang ta a hnung lam te pawh kan rawn ti lang anga
bumper khi kan khoi buka bumper khi hei hi nia heng te pawh hian ziak te la fate tih te God's not dead tih te a dah tel duh a chung te pawh chu dah telin ti hian an zawh fel sak leh thei a rawng kah ani pawh hian rawng kah kha an duh lo deuh hlek a chuan hetlai kan tih dum te pawh hi rang nasa lai ania ti hian kan han ti dum tawp a hetlai chu matte black in hei kan la kual leh zuai zuai nge hei hi a lan dan ani ta a zan ani tawh a duang hian a lak mawi theih tawh lo thin khawp mai a mahse kan rawn la ve zel a YouTube pawh upload ve zel hi kan du wangin khi tikhian ani ta ni nula lem chuang kal mai boka rawng color combination pawh hi fuh viau mai ni pawh tlan liam leh ta e kan lawm e